East Berlin lama an en thlatute number 1 Jerry the Terror po chuan Iron Face ate chu biak hlat na ruk chuan an bia a Jerry chuan ke kalo tel ngai donem aron tia mase an number 2 Iron Face chuan ngai leve na tak tak atling lawang bek te tham sak tur le kalani e ati a Jerry chuan tuma mani in tur ani lo American Home and I chuan in tha mai a chazo thuruk aput chin aron tia in rinizan chuan chor thlapui po Texas chor thlapui ang zet khan a eng nuam don ti alang renga Berlin chor thleng hnuaya America mi huai sen le Russia pasal chate anin tok don ani ber mai zirtop ni chanu tlai chuan Wayne Cole le Henry George chu nightmare hwan chunga tui chen na hmuna chuan an chua tui khwa chuan Delton ni le heu te chu an hleu zek zik boka Cole chuan George naktu zan thleng chu kan hmang war hle ang chu imwa seidan tur kong chu sia a Delton ni le heu te bel lama an lama changa minute nga chia lamna pindan sira pindana son Nina Fleming chu inuk lu drop mai donia le chuan in kal khumanga game pon lama Iron Face le Dempsey chu kalo enkol ve donia tin Delton ni point asilai puana abi hnan tur da na thiam to ang tero ati a George chuan thiam to te renge tun mai na lo thiam em mai ati a ko le chuan hei u te po azei fu ta e ati a George chuan chu ka ring do sin kong tin renga azei lom ni ati a ko le chuan Nina Fleming ang zongin kong danga zong azei lawang Fleming zong patling lunga tu oi fu dona kan han man nge yang chu ati a Berlin ko na chuan khovel pasal tha thlan chhuate a ko khoma in rinizan chor thleng hnuaya mi huai sente anin chauta o ma ni ram hmang ni hian thilawati thei em ne thei lo wen ko la meu po in hliama tuarta Berlin nula te u in ma a boral te hizar u cha te chu Nightmare Hotel luna gate chung banga te chuan German chung hian Ones Terrasem Ballot Dances u Sisters Saturday ti te hi an lo tar kung maya tin Rosaline thalak le Delton ni thla de chu lian mang kheng hian an tara in rinizan song ingai zong ne ne mo inupui ne ne mo Nightmare Hotel a ron mangte ti te hi ai zia kyau kwaw maya electric eng chuan chung zia te chu achangin asena achantira achangin a enga achangin adum pola chutiang zelin kumpui su lang hian a her chhuak zur mai chena liu thei chi sang te chu a che chel chul maya Nightmare Hotel chu alu man le thil reng a to dewa wangin milian chuang kai chin hi chu mi sang de le nei nung deu an ni deu veka thingrem zai thei chuan ring deu mai hian limna i du chuan in riniza Nightmare Hotel a hmangro ti hi an sakung reng mai boka Berlin a han chairman Milo po nam chi sang an cheng hnem em boka Spanish te Italian te French te Danish te Turkish te English mi te an cheng tam hle tin Russian mi te po tam fe hi arukin East Berlin a chingin an tle thladeu reng boka Wayne Cole te chuan an pindan kal hmang le position lak dan turte tin Nina Fleming la khun chia turte le heiu ti le Delta ni te lamin mun an thlen chia hun te chu an chin chia veka mi an lut sang to champagne po do kan shanga an thlinem kher maya mi lo lut te po sut nal tak hale me chenran lo tak kortleniar nuar ha te le feng ching fe an le hloma ni tin e khop min pe ang che ti ngai to lo e tu dam chuan kum za e po ne khol to ti sha tak hian do kan shang chu an kil chaya tin lam po an chan ma a lo rui che to a me pa in an bo lo Nightmare Hotel pon lam chor thleng hnuaya chuan Iron Face le apol te chuan uluk tak chuan position an la chup maya ko thler zim takani awangin chana rem tak po atam hle pasari rwal zet thi an ni a silai pok rang tak richi le rilochi an keng chewa a chen chuan chhong chunga chang tin an changa a chen chuan mi pindan tuk vera chang tin an changa Nightmare chunga lutur Dempsey le Fleming le midang pathum de po anin pe diam to a ko le chu thanglam kila asut bong ang theng thong nen a chua champagne a hunga ma se a in lai chu champagne zong ani hau lo hetia ang zana hian ko le hian zu a indu lo kher mai Henry George po a mel chaboka su dum pol nal fenen nektai dum tle zar nen kamis var tak nen tin akor chung ipte a rospar atara kong kabul lama chuan Fleming mu nge tur hian a chua nula chalo zet thi Fleming thika alo chut puya Totoro tham tu te chuan an lo ham roi to a mi te po an ti mar nge a
chu ti lai chuan kong ka pui lama chang chuan mi pa pali le nula mel chheset mai hi an ron lut ta a wen ko le pen mor a thir hip chaklu tuk po chuan Henry ko ta chang chuan thir te reuh te a hip ta a ko le chuan Dempsey a lo lut ta ti a shevek to a tin en lo om tekin a omna a en ngun kher mai Henry George chuan anula chut pui chu min ngai dam lok ro atia Fleming khai dam chin mo mu chak chu hian ka thilek lek chin asin min la thei ngil em lawang chu atia ariru tak tak asoya ma se an na atan po achul renga Fleming chuan oh my god Henry miron lam don to lowe mo ka ti sin ka fa han lom tak em atia anin pom chata Fleming chuan Henry George hnung chu a kheu ruwa abula ding te chu Henry tha tum an ni ti asha tira chuwang chuan chung ho ka theilam pang chu Fleming chuan a hnung a chon hlawa Dempsey chuan ka tum de uk to ma se Fleming hnung zang lam lo chu ka theilo tur hian anin pom tlat meya Fleming chuan Henry George te chutna chu a po pheya nula alo chut pui chuan hei khoilam nula nge ni ve ringot alo ti a he nula hi George te hian an chorani a thik tur taka omtir an tuma Dempsey a middleweight boxing champion lian tok tak in ti chak em mai chuan Henry George te chu a fin pheya a chian ta pathum chuan a buldo kan chu an kil phota ma se pakhat chu hnung lam kila chuan a pheya pakhat chu kong ka bul lama chuan a phei boka Dempsey chuan George American sarkar han ti hluman tum che ni hi ingam lo ti zinga hei iron chu vele ringot mai I local masakha chuan hong le tur ilo oma tun chum chu Berlin hi chwa san don to lawani hi ati a Henry George chuan Fleming omna hi chuan thita po ni la poi ka ti chuang lo America sarkar min tirani lawa nina Fleming hmangai ni hian Berlin khopui chang hian min ko china chu ko no o chu ka chang lo theilawani ati a Fleming chu ahnu ul cheu zoka Henry ka hmangai tak tak chesin atiringot maya midang mitme aven chuan reilo te a thilpuak tur oma silai kiltena a in ring to ti a shaboxi Henry George chuan ke point ka hmangai chelom kanin nei nge turani engma in min dang turani lo ati a kola chuan chung in biak na te chu akila chang chuan angai thlak na ruk abenga hollu tu ma shat ve thelo chuan alo ngai thlarenga Henry George le Fleming te la chu anin hmangai tak tak se Fleming hian akal masakin a hmangai dera ma se adera a hmangai chungin atak tak ruama an lo lu der maya a khol tlang nge mai Dempsey chuan khoya nge mani Rhapsody Club America Gentleman in ti lo leng kha vopu na ve takani kha aron lang le ngam na nge ati a Henry George chuan sota kor chung buang ha ama chu champagne in so ni lo mo American Gentleman zong a in ti nge kha ati a Dempsey chuan an ena call chu ama hian alo chuwa champagne zu chu tuiti om tak in ang hian alo in dervela Dempsey chuan kafapan phenge in fiam po chak le to ang American hozong in fiami tak in ni hi ati a ti chuan apan pheita a call chuan Dempsey local the sha mo chor thlapui la pon lama eng vul mai sia I chan te ho pon tom te po chu ko lut la cha ang chulama chutna po la tamani lom ni alo ti a Dempsey chuan mak ati deuh hle maya chu ti bor bor ko la lo chong mai chu atum lok ang zong ani hau lo mai zan in thleng chu Berlin thlenga chuan alamoi ber ome ente tuk vera changot po khian lung ti leng khop chan aron chhun lo mo ati a ko la chuan a endu lo kher mai Dempsey thangkam poi thiam khau khau om hemale ka thang zong kam te su ka ok khat hle nia ati a Dempsey chuan ani zoi muangin kanin fiamang chu pona me pa chu fiam turasin mole ati a ko la chuan pona po pon lava po vana emo shem huna emo Dempsey te angne na in fiam he chu anwam vekang chan swala om meu donim ni ati a anvela do kan gil te chu an phok deuh sha maya a chen te chu malama do kana chuan anin son pheng he nge a ko la chuan Dempsey chu champagne chu an thleta Dempsey chuan a in ngala ko la chuan no khat chu an tlak ve papa lo in hnem hle angin alang boka stage lama puan zar po chu an han honga thupuang tu Carl de Randolph chuan tuna kan bel lam thiam ut sisters te an ron lam dona in van nei kher mai an mela chatba ka lam an thiam si Berlin khopui po in ri pha bat khopa lam thiam le mel cha an ni a aro pui don nge mai in mitte lo noi fia de ula an ti a wen ko le a chan de chuan tuna changa minute nga thil engama song a thleng don ti song an shinge mai hewi ti le del to ni te po in an phe khok chi pasilai puak thei ri hau lo chu khoilama nge ti per tur ti an lo en fel diam to a Dempsey le a chan te chut na chu a degree an te fel vek to a
ti chuan o sisters po an ron lam chuak to a electric sen hian an kap eng phut maya an pian te chu anal kher mai pon lam thleng hnuaya chuan iron face a Russia chuan vorber mai pahni na mai ser do mai lian kher mai lukol ang fia fua tin a sam chun po sen thur mai te chu an ve tho maya anin biak na chuan inin pe to donem thum se thian ate khur reng boka nightmare chung te chuan o sisters han lam chu mu nom an ti kher maya a chen pe chu an che chot nge a ma se chen khat ko le te bula te chu an tui vak lo thileng amo thleng ngei don hian an sia a ko le te in bia chu an ngai tharu kar reng boka Dempsey chuan American gentleman in ngei to chiang lo ani nge Dempsey hi Berlin khopuya hian chongam an wang hle sin shi thlun pona phechan achen hle sin ati a achong lai te chuan minute nga tling don to hian ko la chuan a shetlat meya achong po chu angai thla chiang to lo o sisters la chuan an hmun thlen tur che chu an nei to hle a an ke po an lek sang to hle a an ka tur lam an han hoi tir chuan Dempsey chuan a thian te akok che ti a muhala ma se in shil man ani to si lo minute nga che ani chuan George le Fleming chu an pia pin dan lama chuan an tlan thota ma se Henry George hnunga chuan thi alo chuak nga la pin dan killer Russian mi pahni te o sisters pheikhok zone mi te chu an let ngal der boka kola ma mi chuan a chaka do kan chu a del ta or maya mi ten an han en chuan a banding lam chu atliak ti sia tak hian a thlep nok maya a silai chu an chu a kola ban bula chuan thi alo chuaka ma se kola chuan an zwan pheya kola chu a in bin top topa pon pui zial ang mai hian a in ziala a ding choya chumi zo chuan borwa ka chuan a ron vir ta popa Dempsey khabe che chu a ki khing ni hian a ron pet bur maya Dempsey khabe po a le lamin atliak ni hlea atluder mai kola chuan a kor oma a ron chama hi wing kola ni hi antia Dempsey chu adam zo talo kola tlo na kha alo na dewani midang om ve de chu ani se seng rang kher mai engkarin nge an lo chwa man ti po shat lo chuan nightmare hotel chu alo ro khwai to maya hei wo tu lungzona chuan silai mu alo lu der maya alo dam to azong lo del to ni song engma atilo kola ban chu aron chela Henry George te pindan lama chuan an pheya Henry George chu chwata alo let der boka Fleming chuan alo fopa alo chap zoi maya nightmare hotel in Rinizan zong a hau tak don ko la ten an lo ti chu a hau tak hle mai Henry George po adam talo ko la ban ding lam la a che thei to si lo del to ni chau a him to a pon lam la ala ther fup mai si Dempsey la chuan boxing la a mang man chai si lo Nina Fleming chuan Henry George bula chuan chap zoi chung hian heti hian a cham ta a oh Henry ka mai tak chiti shat ma in min boral santa ni mo apoi mange khovela hian thina an takki chu nang lo boral to ma la itan na ka thokang nangma mingin ka thei top karon chuang ti in Henry George chu a fop ngoi china ma se milim fu ang cham alo ni zo to a kola chuan Nina Fleming chu a kai tho thwaya Henry George mingin America sarkar ta na I thok don mo atia Nina Fleming chuan thokang kanun ka peve ang atia hei wo ti rong bula chuan adinga ani zongin ramtan anun apeta keinin kan la tho zel theinan atia Russian en thatu te po an let phung hloma wen ko la ban ding lampo an hle mai ma se na han twar man ani lawa Washington headquarter lam chu a bethuaya Hiller sena ani tia aron chan che chuan ex department number 666 wen ko la chong mek tuna che Berlin nightmare hotel a kan om thil kaldana chasel Henry George te heiwute te kan chan ta Dempsey le Russian en thatu te pathum kan that Berlin khochaga kalkai tur chuan midang men puitu tur tlangwal fil tok tak kan mamo kan S department East Berlin headquarters sil tu Captain Donald ta kan omna shil reng su ama adik law ani lo point amit wa chop tal chu adik law ani lo thei lo CBW70 formula ron hon tura daro ma se huna du rei do don ni hi tuna che chuan pon thaenga Iron Face le apol ten min changa ma se be an harshan palawang thilen ke ma cha e ati a Washington headquarters director Larsen chu among angdewa Mr. Cole vane takin iche zel ka beise ma second department a mi fel to kan vane ri lo em ati a Cole chuan aban hliam chu na ati dewa a han chen soka chumi zo chuan an chong le a Larsen tok ri te se ati a mi thirwang chu hotel an thok ho chuan an zon chuak sanga
compound zau tak ani awangin huana chuan thlan mual a oma chuta chuan an phum nga la kolaban tuama chang chuan thi aron chuak sen le puat china deltoni chuan nightmare hotel damdoi chun chu an hnoya atuam cha a silai mu zong alut lava ma se atliak dawa kola chuan aur nga la pon lam chor thle enga chang chuan silai mu hi aron lut reng maya apuak ri la chu a ombok si lau American Gentleman kha alo chwa thwai lo chuanin Nightmare Hotel hi bomin kan ti puak dar vek ton tuna changa mini som panga che kan hnak ton ti hi silai mu chan aron be ring boka pon la chu are chhuap meya Nightmare Hotel la thupuang tu kal chuan chu le kha chu aron kenga kola hena chuan kapu hi mu em aron ti a kola chuan mu e kabula po han khatian zia na pathum chu aron kalasin ati a kola bula chuan silai mu pathum hi aron lut sor maya tukve bulbang chu silai mu ka tlang thei alo ni a kola chuan Miss Delton ka kut phuar lai chu cholri la le khathema he han ziak te ati a Delton ni chuan le khathema chuan he aziak ta a kola chuan asoya American Gentleman alo chuake lo in ring ro ati a chu le khathem chuan silai mu chu atwama silai mu lo kal na ma chuan akap thlave nga la Nina Fleming po chuan apon fen chunga asilai chu arom phora kal chwa ve atum ti hi alang renga hotel a cheng te chuan Nightmare Hotel chu apwa dar vek an hlau bok si ma se ko le te ta na a hlom lutuk tur zia an shefek boka biak hlat na satlia la chuan tu ma an biak thei to lava a shui te chu an sai chat vek to bok si police han ko ngai na po a om to lau Delton ni chuan kalsu atia ma se ko le chuan aban ding lam chu a ora kal chwa atum ti hi a mela chang chuan a hriat hlia tamaya ana chu adam ta vek amoti tur hian ring fiak chak hian a awa American Gentleman alo chuake atia atlan chuak ngala abula chuan silai mu hi aron wing ngal thura Nina Fleming chuan silai Russia sarkarin American en thatu te ka na tura an pek chuan Russian en thatu te lam chu tin chungin aron tlan chuak ve ngala kola chu Nightmare Hotel bula gate kyanga lungrem fit thum vela sang phen tur chuan atlan pheya chutia atlan lai chuan in chhong chunga chang hian pakhat hian aron tin zui vong maya thlenga chuan Nina Fleming chuan a han man hlava a omna ban bula chang chuan chu pa chu a han ka pa in chhong a changa atla thavong chu kola chuan a han mu a Nina Fleming hena chuan zoi deuh hian kalome ati a Nina Fleming le wain kole te chuan Russian en thatu te Wai department a mi huaisen le mi tha thiam Iron Face atele a chian de chu an ep ve taran maya kole chuan asilai lian zok automatic dik tak chuan atlir deuh char reng maya aban tlia ka chang chuan thi hi alo chuak deuh renga han ha chol thei chu ni se atan chuan chol achul nge mai ma se a ha chol vei chuan Nightmare Hotel chu bom hun bik neya puak tora anda chuan Nightmare Hotel chu aleng puak dar vek don si a lungrem bul le shula chuan bom puak thei achanga shuidum Nightmare Hotel te puak dar vek tur an thlun chu alo zai maya kola chuan akap chat thuaya kola omna lama chuan Nina Fleming chu atan chove ngala an tlan che chuan silai mu chu aron wing hnem hle maya abyang bul samphe chu mukhat chuan a chok chot maya kola chuan mel malama chuan asilai alo clear char boka silai mu chu aleng hnem hle a ma se sarkar pui sang khazakwa somnga pokwa kum top don hanin be an ni boka silai richi reng an manglava rik zong arelau ma se an kala chu ana phian hlom mai si a tholop hlop chung hian Nina Fleming chu kola bula chuan alet rock maya kola chuan Iron Face aron tel ringem atia Nina Fleming chuan telte renge ke point koron molom hei an chan hun lak dan han ngei to ala omzia ne em hi rilo te a kanom na chang hian kanin son le thwai lo chuan Iron Face a chan hun lak dan chin kan chutin kan hnung lama chang som miron kap che pang atia kola chuan kan hmalama changin miron kap ngun emai kan hnung lama changa min kap tur an in tir me kani ang tiro Nightmare Hotel chung lama itlan mayang atia ti chuan an hnung lama Nightmare Hotel kong ka puilam pan chuan an tlan phei te thuaya kong khar chu alawin kal to a kola chuan mak ati hle a kong ka lampana an tlan phei chu an bok wak ani deuh bera a hlo om to boka bok wak po in an tlan chak kher mai an han bo wa dun lai chuan kola chuan ban pakhat chau a chhor ti hi a sha reng lawa ma se dik tak chuan a hliam chu anamai lo hle maya panamai tan phei chuan ka thidon ta emo han ti mai tur hian ana a ma se wain kola chuan thi zong atum lo hle mai a mai ro chu mel ma ho chu
to an harani ti chu asia kongka chu asilai chuan an ver pop ngala kongka chu asilai chuan an ver pop ngala ti chuan rang em hian azwang lut ngala nina fleming i po chuan aron zui ve wata Russian pakhat overcoat ha hian hotel omte chu silai hian alotin kwal vela hotel omte chuan ban an lo phar chup maya kol chuan an kap ngal zota overcoat buang ha chu alet ngal thuaya kongka an han hon chi in a hlia chi achang chuan pakhat chak mel kher mai hian nina fleming silai ken chu aron lak saka zuan pa ti hian kol chu aron chubur maya kol chu alet topa ma se rang zet hian athawa asilai alo thlau to awangin akut velam chau a chhor thei to ti a shengala chu aron zuan tu chu a hnara lian kher maya a hmai zong a serve hau lo iron face anilo a pheikhok chip chu a hlom ti kol chuan a hria a in herfel thuaya chu pa chuan asilai kol a zuan na a thlau to awangin kut bor lo chu a chhor thei bik lo kol la chuan a ban ding lam a or thien hnuang to mai si a chu pa chuan chau fa mai hian a kut bor pahnih lian fa mai chu aron phar pheya kol po chuan a ban veilam chu zei em mai hian aron phar har reng maya ma se nightmare hotel a thok mei che ho chuan an zam pui hle an pui vei chuan zandanga emo hundanga emo an ma ni chunga phuba Russian en thlatu ten an ron lak an hlau si a chumi hun ma deuh chuan Russia sarkar le communist social tu te kholaya an thile der mai chin ti an shevek boxi kol chuan bangten ati chu Berlin ko puilai taka cement bang cha lutuk Russia sarkarin Berlin ko thlang lama Berlin ko chakmi an tlan thlak lo nan a chenzui maya chupa chuan Moscow chingin nangma wenko la thaturing kalo kalani ati a anin ve har maya chupa ban chu alian kher mai tin ataksa po aliana ma se asan thler thlur em awangin zen lampang deuh hian alanga chupa hanchong che chuan ko la chuan thiturin ivaron vak thui deuh em in politician a pui Khrushchev ate ang ho khian mi fel an nei ngang lo ani mo nang ang an ron tir che I mela chu an che sheu show khopa ati a ko le hian ti thinrema chet boy tir vek atumani chupa mel chu asen up maya a thin urti po alang renga ti chuan ko le chu an zwana karate le judo athiam ti hi a shat ngoi ngala wen ko le chuan a ke hian alo la lewa a khup a to tir ngal boka ti chuan chupa chu alet ngal topa ma se tha ane em awangin a tho thuaya